tual ti wang lai bung thum na tu chuan e kama chuan tual tlangbal ram chuak tur chu an khokot chhuah lungdo ah chuan vana pa hovin an in nga khom thup maya lungdo ah chuan an silai chu an tung tlep tuara kong chakova chuan an bom an ngatlar thluah boka rual tin khoma po atel ve a refi an in nga nuah chuan vana pa chuan kan kim to anilom ni kalza irel tong miang atia ti chuan an bom chu an phur sung sunga an inchiara somsari zet an ni a vana pa chuan khaile pasal tra pakhat khan hring han hnol ule atia rual tin khoma chuan nam tin hring ki ro atia in lam hoin silai han kap thruai maya ti chuan sairam lam hoin an kal ta thlo a hring an hnol na khan chu in lama hri le khaw hring tena azui zel lo na turin hring kha an hnol thin ani ram an thleng ril deuh dewa sa alo tam tu lama se sai ngat kha an ka tum ani a ti chuan upa ho chuan hetiang hian ro an rela sadang reng chu eng ti ang po in munai ma ila min ron liak deuh chaw lo chu ikap lawang an ki a an in khap thapa ni an kal hnu chuan sa alo tam ema sajuk le sakhi te chu ban phak lek a hian an hmut zut maya an zinga tleirol pakhat chuan hnai deuh ma hian sakhi a hmu a i tangang maya a kap ta pup maya tunge sai hmel hmu ma silai met puak tamai enge aka an ron ti ta huaya sakhi aka pani ti an sha den upa ho chuan sai anai to a thom dim a thul te lu nen enga nge heti ang mai maya ilo ka chule iba swal phir em upa de thu po oi ve du hle lo che ram chaw ve tlak ini shep lo hi an tia an hau hloi hloma bana ba ero chuan onem do a hian nawa aron liak deuh se em ni atia midang hau na zong a hian bana pa tong hi na ati in asak bera ni le choma zet an kal china chuan sairam chu an thleng ta a sai nu ma chu alo thar khop maya ropui kara chuan sai tluang chu lam lian tian zetin alo thlur seng sung maya luite kama hian ria buk an swal chop chuk ka thom dim takin an muta a ani thum ni chuan sai an pel than ta a vana pa le rual tin khuma le chun ki ma chu anin thla fala midang chuan hnung dew an zuya mau pui kara chuan an kal zela sai chuan thar deuh mai mau te chu alo kwai por seng sung maya ama afal te chuan sai thom an hreta pingkur takin an va en thlade leka sai rual pui hi an lo tla no maya an malok sai bula chuan sai chal ngo sei pui mai hi alo ding wa maya chu ka tumin an tin bang panga an pathum chuan an han in ron thot maya an ka vele chuan a khek chu ya sai rual pui chu an tlan dar ta chum maya an tlan thom chu thlipui tliang mai a ri buana aram hi hin a hing dur maya ti chuan a pachal chu han baby ka nilengin an uma an kap ri dum renga ma se kwa alo thim deuh ta a ria buk lampanin an hole thlu a katlaya khanin engene sai tluang te sai kal kong te ani me ropui ti ka chu mau tam de omkom na ka tiang mau kha yan pui om na ka ani a lam lian ti su kal kong ani maya i sai tluang khalam lian kong pui tiat kan sai an kal ta kha alo om te na ni chuan enge headline paragraph a hian har deuh tur dangka in ron ti ka chu arwala kap khani me arwal khan kap pakhatina kap a chuan dot che te khan kap le ta mo ka ron te na ni me ria buk bula chuan tlangbal taima ten thing han foma meithai intiala in che vum tur maya then khatin tui an choya then khatin na an la a rol tin khuma le siama chuan zana mu khok turin tarpilu an zonga an va mu fu hlawa tarpilu ti kha atopa khan shel fe na ya ka sei lo mayang zan je do na chuan an lo thlenga lim takin chuan an ei khama chuan bana pa chuan tlangbal ho hne na naute in tlom ngai zia le in taimak zia ka mu in tu ma reng ter ngai lobin in sung mai ani a in zinga apanuam em in pasal that zia la chu mikol sakol ma tlan se tum reng in hau lo mai
thla in timuang thlot mai mi pafa chu kan pian tirin kan nu le pa ten ral in hal tur ti in mei sermin lo hum tir to a chu wangin mi pa chu mi kol sakol ma hian tlan se mai tur kan ni lo re ni kan upa ten khwa wang la ya chan ome an ti angin sa ti tur khwa wangin mi lo ruat lok lem lo chuan thi mai thei ani bik ngai lo ve nak tu ka po saliam chu kan ba le anga classic anga khel lovin man ngei po kan tum to ang chung pathian min pui anga kan hlo tling che kang atia an mutta a mi pa kha chu nani me chi ani lo mi pa katiang ka chu an lo pian ter pon ralin hal tur ral do tur mo ral matong tur khatiang ka to nu le pa ten malan lo som thut me sia hi chu sial man tur an tia mo sial chu mi zo ro hlu jinga chia telani a sial man thenga fanu tha ni kha an do mok me sian lo pian chuan sial man tur an ta ni ko wang la ya chana ome ti ka upa ten ti ka chu pathianin kan chan tura arwat lok ka kan seina ni mai pathian kan chan tura arwat ani chuan kan thianga ani lo chuan kan ti thei chuang lo te na le pathian thu mo atu zinga chuan an saliam chu beinon le turin an chuaka a hliam an ate mawangin a thian te polum phak pe to lova an kalsan atangkan fing ni emot so kala munzol rem tak mau pui muna hian alo ding wa maya athom an thoma hriat vele a hliam kol chu alo in sho so ku ka a khek roi maya thom dim takin an ve pheita mi pathum chuan a han in ron ta zot ta chu vele chuan an lam hoin a ron phin pheita chia maya mau rop chu a ron phin leng chum maya mau rop te ka mau an ki to mo mau tlu to nge ni achia te meang katiang kha mauro katiang ka ni mo mauro to katiang atlu ne inwai katiang ka ni ani ho chu an dar haka an tung tola rwal tin khoma chu saima zon ta kading ani awangin aron man thela a ngau kara mau puitel in vozep chuan a hlia hlo awangin aman ta lo shama rwal tin khoma chu zoite in mau bul kara ato luta asila ya thun soka nai ngel mai han kap le ngek maya cycle chu au ruaya chu vele cycle ruang chunga chuan a zuang kaya la dawa sam ta wang mai le ni chuan sa chu an chana ri abuk lama chuan an thiar phei zunga an ri abuk pula chuan sare na sei tak an do phei zu maya sai sa chu lung tia tin an chana an replar tuara mein an uru ta dura ri abuka chuan wana pan hetiang hian thuko chang asoya lung thu de chu man lai chuan lung thu chu pathum mania engeni lung pathum da tarangka a lung thu kimin te an te chan a kop kimin te nang ka ni tun in se thiam da nang chan lung thu chu hei brick mo tu nang lai brick ati ang tiat pa ngai ang le tiat he ni mai wana pa thuko chang naw te u in pasal that le tlomoin awangin saisal ho thapui mai chu kan hon don ani a alo mumngot ani in lama la chia ni that ni ya chun zan tlana athim awar thlovin asur asa hnuaya tlom ngai takle taimat takin in phechu tuk zela ma sang tron le manga ta to man lai soina tron le mang te ka chu nula le tlang ba te pasal that na le tlom ngai na hi khotlang chetur tung ding tu le hum him tu ani a ram le namtan kulpui ani a in nun moi na te in zai dam na te in ngil nei na te hi mi pui tan pangpar moi le rim tui ber ani asin chu wangin nun chia le swal hi chu tu mai in ching lul suang u thian ti ai nun che zol bik le swak swal bik te phei hi chu ma sang kan pi le pu te po khan hetiang hi zong dam ria po an tlak love an ti thren tar kun khu bi adam po hi anom ngai lova thle an be ngai lo minute wire mang le zan ba sing dilek pe hi chu sapui ko da an thinge ge thi ni atia zan alo reita an mule ta an ram chuan awana pa thu chang ka han soi de di kha chaw ve zo zowa ka thia manga yang awana pa thu ko chang din he ta phek za som sari paruk na mi ka chu wana pa in an ri abuka tlangbal te afui dan ka ani ang
an thang lan chuan lal bela khan thakimi chu a chhuna zanin alo rima a thinlung chu lo koi her man a be seya ma se nularin tak nu le pa ti tho pom thiam tak ani awangin a pot her the chuang mi lo ni chu chungtlang her ani a thakimi chuan puan ata dapa akianga chuan lal bela chu alo buka lungle om fashadin azai wang panga thakimi chuan lal bel na sak chu angai tu lal bela na sak chu ngai tu changhau angai tu changhau lova adil ro in vo in chu ram chuak lo thlen ni tur ani to a engti khuna chuan lo thlingang mo waltin khu makhan sai sal ho thade mai ron kharon kap mel mai te sela tia lo ngai to lai takin kot chhuwa chuan ram chuak ko khan hlado anon cham ta bang maya tlang clear na silai chu ari tuara ahuak tore mi pui su ko thlera an tol du la thakimi chuan an akom chaknula kap thwami chu awa emo ati ani chuan ti na ran changa thakimi chuan ram chuak lo ho thom chu isia em mo itum ve em atia ani chuan tume ka upo aram chuak ve a nang poi u kha aram chuakin ka sia a karon so mangche atia an siam soka thakimi chuan tuibur alzet le vai lo ko mui tui takle zufang tui tling no thei ni akenga a chuak ta a sairam chuak lo ho kha thakimi khan a hmuh dawn khan engtingi a ken ti kha om ve thin mak ni puin tuibur alzet le vai lo ko mui tui takle zufang tui tling no thei ni mo ka khati to lal bela chuan a chhuah rualin lal bela chu an chhuah rualin a chuak ve a ama lam reng an ben contact mol lo wangin alung oi lo ru hle mai thakimi chuan bela local be ta che atia ma se thian teram chuak han ma chu azak deuh sia oban deuh hlek hian ole kan ina ka ho phot tiang lo han kal masara u atia akal pa chuan ram chhuah le huna chuan ka thok be to phot ang mole ati phei nunga ti chuan ko chhuah chu an han thlenga thakimi chuan a u kap ki ma chu ma sabera tuibur al le zuno thei khat le vai lo phun khat chu a pe thuaya ka u in badamem sai chal hi tu ka nge atia a u chuan dame waltin khuma ka ani hi atia waltin khuma hming a han lam lai chuan thakimi lom lutuk chu aril ro amit deuh sula an hoi pheya kong chako atang waltin khuma chuan khodang hoi phal lek lovin alo en reng mai ti mi pui kara chuan an hmu a apan chowa zufang tui tling no thei khat le vai lo khu hui tui tak phun khat chu ape ta a ibadam mo in thang lanin chil ka hak le thina in lo tling hi ka ring ta renga ni zan kam manga chuan i ruang hi pui an lo zona an ho lo maya mi lo run em a ka lo trap chiam thina ka lo trap chuak ta ka pa chuan kimi enga tinge i tha imanga enge mu atia ke chuan kamu manga mithi ka mu ani ka ti chawa chumi atang chuan sairon ka hi ka ring ta deuh renga ma se tunu ko dring hel an soi emo ang hi ekani a dulwa ta wain ka ring thangam bok si lawa ka u ka mu ve le tu ka nge ka ti thuaya iminga han lam ve le kalom tuk karil ru ati man chawa langbal dang chuan takim min ron mo ve mo an rot ti a chutia midang ne na in biak zo hnu chuan waltin khuma chuan izu chu abathum tui em be o ibai lo la a ko moi tui si a iwa han ti tha em kan ba thang re e ma mi lo the ngel man hial to ang chup ka ti a kalo mang ang ru hle to asin email ka mu a ka har ta huai mai zoi de ta khian ti a thake mi chuan chan a do hle na a an bula midang an lo ding nai ta hlom e ma kam khat ma in a chang lova a moi mai ero chuan tui sang le lon ma lo chuan ka thei ngel lawang che ti thin lunga pu ti rol thin khuma chuan a mela chiar thei ngal maya zule tuibur al in che zo chuan wana pa chuan khaile kalisiam le tong mianga ti a no pangsai chalu zon khan ma an hruaya an hnunga nuna win an zuya a hnung bira pasal tha ho chu an kala kal chungin hlado an chama sai liane khek chel chule ming thralal danga thannan e wal zonge an zam lo patloi wal thange anti a siai kap dur renga ni sukchen ani in kwa chu an lota huma in sunga mi zong chu an lo chhuaka lukatlanga
an ra tu maya tu ka nge ang hawa batraker akap tu so ba ne mangi anti murmura ti chuan salu churwal tin khumate ina an zon luta an ra tu mai de lu katla lu ka khan mi khan tun huang an ron da khuang mo ti na ne mai kho alo thima sakap tu ina chuan zu chu an ron pulu zung maya nula le tlangwal kim takin an khoma lim takin sai chal lu lomin an tlai warta a lalbela po lo tilve ama se no ma te pachan lo thakimi le rwal tin khu ma chu sut ban bula hian in matonin an thua lungleng takin salam lan sa a an hlim ema atu ka chuan sai chal ai nan rwal tin khu ma pa zaka pa chuan ase chal chu atala ruan che mu pa nileng le zan kho in an za le ta dura azong kha bung thumna ani a ingma harsa wakka tura ka ring lawa an harsa le in lawang deuh kha chuti khanin kan soi ngal zel maya ti chuanin bung li na hi an chiar le ngalang fus chelai ani a ro asur deuh che renga langbal zul buk lo lu chu dal lulurim turin an chuak fai duak to a rual tin khu ma le lal be la po thakim in an lo thunget man to a tlang au chuan ring deuh mai in khai tlangbal zong kha lo chuak ro mi zon tur ome aron ti lawa chu vele tlangbal ho chuan me cher an siam soka zol buk ko ta chuan an lo chuak kom tupa tlang au chuan lungdu ko pa pakhat alo zina a cham chungin dam lo ba azwal to tola jan re lai ta khan nuk ka chatta a anuk cha vele tlangbal tlom ngai pani zwal ko turin an tlan ta wanga tuna chuan an thleng tui hle to ang lunglup so zanga khwazet anni a an lo thokim hle nge pekanga chu wangin ke ni po I thokim hle ang u ti a ti chuan mi thiruang chu bana pa hovin azana zanin ro pui hnuaya chuan an zon chuaka tlangwal ho chuan trongna ma wi zon ang vuti ni kalang u ati ani a chak deuh mai ni kalpuyang u an tia an ho holiam ta hlua maya an khopia kong lang sei tak maya an kallai chuan khuchunga yu pui te chuan an thlir thu maya an mei cher che chu traw mei cher siang mai hian aditlar tuar maya traw mei cher si ti po kha ato pa shilfiana lungdu khotlang bal den chuan an in toka mi zon chu an in chu ta a an in kewa kong thlanga te an in the thlado ai to ai maya an in to na lai chu hrui tung hling bon pui hmun ani a hrui tung tim chi khat mo hling nei tam tak enge hrui tung hling khati ang abon pui ni chu khalai hmuna hrui tung hli ra kha na hmun ti na kha ni mai hrai hmun zet chu an chen pe hona hrai ti hi chu kho ai te deuh ani a in sedan to chu kho cho to lang deuh hian ti hian a awm mo malai mi zo phong ang deuh ka ni maya me da nan te le thil enge mo bu khan ro chuan han te po khan an mang thina hrai ti kha chu enge ni khami phong ai te mo kho ai te khatiang kani tuibur muamda emochina chuan wana pa chuan khaile daw to kanin fiami atoke tu ma wang tur chuang kan omlove akhoi lam po kan chaklang ani bere keini tual ti kha chu ikir le tong u atia an mei cher an siam tha sunga an kholam panin an hole ta koi ngoya an kho an lu chuan kwan masa kwang that ta mi zon in chu hi a omzia taka chuanin angani heta an ron sui ang deuh khan mi khuwa a mi pakhat lo thita ang se athi da khuwa te khan an mi khuwa la kha an khuwa khan an kho ri thling khan an vada ta a ti chuan le lam athi khuwa ati khan rut lau ve an tuma ti chuanin an ko in khoria khanin enge an in nor ta thin ta ni ta an mi zona taka kha an wa in chuan in phi lop lam ni lawin an mi zon an mi berate kha chu hunwal rem lama khan an da ta a ti chuanin a mi hring lan nung khatiang tlangwal te kha an in buan enge an in chai ta thin ani
omzian chu I khochak in elna ania in fiamna ania khatianga khanin thinri mathiang lova khatianga ahan in nor ahan in buan khatianga chaka han zonta khanin amoi tok om arei lama khanin wal upate ka anron dinga atok to zutiang khatianga te anron khapta thina tuma thinrim oi ani lo mo chu wangi kha in fiamna anga an ngai ni a khochak zonnan te khan an mang thin ani zan kachurwal tin khu material belate sia matele tlangwal dang thlen khat nen thakimite ina an lenga an mizon in chu thu kha tui takin an soya an nui dar ta renga chuti lai chuan an kom thlang pa chu chim chu alo honga kotlera tangin anupui chu aron kova anupui chuan mei cher aron chia alo muaka aruina sa khopa akal pai tong maya anupui chuan aban akaya keima khwa buai pa ka ni nga ye nikol sakol ma ka tlan ngai lo tunge ka chunga aleng muwan lai ka chunga alenga chula chunga kap thlat si ni le thla chu lo chu tunge ka chunga aleng ti in au vak ku baka in chung chu an valuta anupui hne na chuan karila tam chu asiam thwai ro atia anupui chuan han siam saka enge chu me siam atia ani chuan an tam tui hang le mar chapui so atia inga nge sa isiam lo atia anapui chuan sa hek lo mai ro atia so chu han pira athina urta in mar cha so athak lutuk mai ke ei du lo inga nge sa isiam lo so me po siam thiam le lo che kamaduai du yang che mei sia te mai chu karen leinem chu nupui turte hi chu lunga emamin ti vei chayelo mei sia te chu vai kho thleng in omalom kadu itim atia thingfa kala a hem takni kik maya an fa te an trap chula te chuan anu ta te in lama chuan atlan santa ama chau chuan ang zan khwa tamaya chuti lai chuan rwal tin khuma chuan in kom thlang pa chu chim hong chuan anu puya vel pekani mo tia thakemi chuan ani tak pek chu mole apoi thin mangi o ka pazu da pakhu arui lo chang chuan panun tha em le zaidam tak mai hi ani a upa in aka po zen ila min se lowange an ti pol hi ani a chung ko in rem tak po ani thina ma se zo he em tamaya azuru asesi a zumana chuan eng ma ui ani hlulova arpui oblai le bu hak lai po a choi thlangam zel si a azungol vei khu an kon ko pha mai zo hi chu chung ran khantan chuan aba noksak pafing tak le zaidam tak te po hi an rui chuan pa tak le thin che tak an lo i tamai thina atiel bela chuan pa po lo ni ila khuti ang rui bu khu chu ka du ve hau lowang atia thakimi chuan pa idi ve huna chuan eng angrua che umo kan pi le pu te nula tlang walai chu in thup lai an ti hi adik viam nula le tlang wal tan chuan zaina a le chung chena te chalo chuan zu hun na zonga telve mi amoi si lawa chu wangin inje in thum ram hi ani chau lek lo mo chu atia bu hak lai de ka chu bu hi ti than phot lo chuan den ka har sa thini ana lowa tanga an lakin an phur ho khanin nisa a te an phowa ti chuan an pho tanga ani lo pon rapa khan an da ta kha bu hak chu rap chunga an da ro kha mo bu hak kha katiang te po kha zu thleng nan ka chuanin a choi thla a zu nen te khan lo va thleng the ni pa ber kan mo zu hi he lai thakimin a soi po kha pazaidam tak po kha an rui chuan mo pa a tak thin set taka an lo tang thin ani katiang ka de zu min ti a tu mo mishing te pa ngai lo siam tu mo katiang ka ni a zu ka in thiam po ya ti thin tak ma sila a lo re nu a zu in thiam tak hi an om tak thin lo ani tin man lai chuanin dulat langbal te khanin hetlai su yang han chong chet le chaina vela lo ko chuan zu khan in ve ngai lova man laya zu in thin te chu dotar patar khati angka ani a lal le kon bol te mo tlangwal te zu an rui ngai lowa tlangwal zu rui swal de le khati angka an lo chuanin
an sei se chiam ve chin mo tikhan an mit ti tuama khotlang ta na noksak le mi poi sei zong khatianga ru chin kha chu an mitan tuama ti chuanin tung tu khoi ber nge ti po sha lo khan tlangwa kan khoi ron shepa thilek lekin ti chuan an ina an vada a ei in tlangwal phungi keu an tia ti chuanin tlangwal lu le pa te kan an lo thin rim pui thei lo mo a za thlak za thlak adilu tuka mo za thlak tak ani a chuwang chuanin khuwa tang te kan pem nol zel engeni en lai po ni le azan te kanin pem dai train ni mo khatiang khathil za thla lu tuk chu bangin tlangwal thalai kan zun in ngai lawa putar khatiang lel ko le kon pol vel te khanin in chau train ani tlangwal ten in ve point ko chung le chai ni ko ate po a ming lek chawin an in thin tu man rui khopin an in ngai lo tin nula tlangwal na hi bikami ze in thup lai ni atlangwal te chu hetiang lai a po hian ei thakimi soi ang hianin rui khopin an in ngai lova kami ni wa kan pa an lo ni khanin in dan tok te an lo thiam lo khatiang khanin an lo om thin chu wang lal ve la pon in ve mele ko tiang bur kan mi alawang alo te pon thakimin eng roi chu ni mo a hriat lawa pa han ni ve mi ula chuanin eng tit ne in ni chuanang tlangwal lai te chu ze in thup lai ni lom atiani mom rol ten khoma chuan mi tam ber chu isyang hi kan ni chau hlom ta ve ang zu hi kan in zong chang zel chuan tin tok nei thiam har em mai trina nu tha le pa tha za tiping sa tu le timol phok tu ber zu hi ani chu mai ti chu kapom puingot che asin na ti asiam chuan zan po reita trin za irel to ang ti ati chuan an trin da ta a ko alo wara zinga chuan zu da pa chuan afa ti chu anu akau tira ma se lo ho do ta lo maya ko alo thima zan rian kamnu in anu pui tlan ko turin wana pa le sang ko atira anni chuan chu tapa pui hne na chuan khaile in pa ko har ngang maya itel lo chuan ko ste ha lo mai tu da chuan a roi kha lo har le to a hau na chile awa na che po kha in chir zia a in chirin azak em maya a in dom kun reng mai ani local roi ho le mayang an tia ani chuan mi vuak na reng ana mai ka ho do to lo nu pui tur chu ka lungai lo an tam mai ti kha chuti tak adu pui tur hrenem chuan adu ber chu de yang hyang azu he hi kan kon ko pha ta tlachia mo kon ko arui chang a piang hian huwa turi azunga khuang emo min tia min vo mai ani tu fa ma in an thon pe bik lobang alo ti hloya wana pa chuan onem do hian ani ngei mai take ithiam ngot mai in pa zu da pa hi athiam lo chiawa ani da pa hi pa alaya patha ber le zai dam ber pol ani a zu hian mi ati kholo thei mai taka kan sei to ang khan a in china sa khop maya kan han hau shep le ngala tun chi da chuan om dan po sim dai atum to asin zu hi zongin pafing po ati a zo thina so wangin kan pi le pu te po in zuroi thu ni so chakai sa ni so anu ti reng thina sin so wangin in pa roi tong te chu ton tla ka ruat ma che in siam la I hole thwa yang in pa khori da mang na sa nia atia anu tapa chuan in siam sok la kal thoi ro tlan na om lo po thulova me che tlan cham chi hi ka hwa zok tak ania alo tia ti chuan nu oi takin an ko hole ta a khatlaya wana pa in zuda panu pui a ko hodan kalai te kha sin sia tor kha apoi mo tel kha chung kha ani le tun tan chon to le ri put mai ro se